Thiltute chibai ka buk chu a ni. Tun tumah hianin thu tam tak sawi tur ka nei a, amaherawhchu ka insum rih hram hram ang a, ngaihnawm tak maiin a tawp lamah rawn thual ve kan tum ang. Umm a karah erawh chuan kan rawn tla zep tam lo ang. Aw tunlai titi tam ber politics ah chuan Mizoram hian independent a sual lo maw? Engtik lai mah khan Mizoram leh India sorkar inremna hi a ni ngai lo reng reng a ni. Mnf leh India inremna hi a ni tluan chhuak parh a tir atangin. Khatih lai khan chuti nih chuan Mizoram sorkar khan tangkaina reng reng a lo nei lo a ni maw inremna tunah khan. Nei e, theihtawp an chhuah alawm. Theihtawp an chhuah chuan an tel ve tihna a nih chu. Mahse buaina an siam ve hleinem, inremna tur an nei ve hleinem. Buaina kha an siam lo a, mahse inrem tir kha chu an tum tur a ni si. A inrem lo a te inrem tir an tum alawm. London thleng thleng an tirh che ni te pawh khan kan hre bawk si a, khatah khan sorkar an tel tlat lo kha lawm ka hriatthiam theih loh chu. Kan tel dan kha chu nep tak a ni. Kal mai teh. Helaia hmaidanna dan kan han tih mai, BEFR 1873, hemi hnuaia inner line kan permit kan pek theihna dan pawh hi kan Memorandum of Understanding, Mizoram a court kan tih mai kha a court a ni lova hei hi hawi lai mah a court tiin a inziak lova memorandum of agreement a ni a chu chu Mizoram sorkar leh India in an sign pawh a ni lova mnf party leh India sorkar in an sign a ni a chutah chuan mnf aiawhin Pu Laldenga'n a sign a on behalf of Mizoram in a sign lova Mizoram ai a awh bawk lova. Mizoram aiawh zo pawh a nih loh vangin mnf aiawhin a sign a ni. Hei hriat reng tur. Umm a sawi kha kan hre vek ang a. Mizoram aiawhin Pu Laldenga'n oh sorry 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 mnf aiawhin Pu Laldenga'n a sign tih kha chu daw lo a, dawt a sawi lo a ni. Mahse Mizoram aiawh khan Chief Secretary Pu Lalkhama khan a sign ve tih kha sawi a awm a ni. Tin, lehkhabu ah khami signature te pawh kha an hmuh in in hmu nual in ka ring a, kha kha a awm tlat mai a ni. Umm pawh ni sela Mizoram aiawh a sign an awm bawk a, mnf aiawh sign an awm bawk a, India aiawh sign an awm bawk si chuan maw India leh Mizoram inremna kha a ni. Mnf leh India ni loin Tih lai kha Pu Dua pawh i kan hrilh ve ni sela, a hriat sual palh te thil hriat loh hrim hrim hi awm ve a ni. CM kan nih vangin thil zawng zawng kan hre vek lo maw? E, IPS kan nih vangin thil zawng zawng kan hre vek lo. Chuvang chuan a lo hre lo palh a ni ve thei a, chu chu i kan han hrilhna ni pah fawm ta se tha awm e. Umm, ngaithla zel ang aw. Kan Memorandum of Understanding kan tih fo Mizoram a court te kan sawi tak mai hi. Mizoram leh India inremna a ni lo. Mizorama party pakhat leh Home Ministry inremna a ni tih kha hriai langin a ropui teh chiam lo em lo. Umm. Engpawh ni sela khalai a bul ber chu rambuai te maw? Rambuai te kha a sawi hnawm a ti tawh mai ang. Zalenna sual thleng khan Zoramin zalenna sual lo mnf in a sual han tiang chi te a dikna chen a awm mahsela Mnf khan bul a tum deuh lek chauh a ni. A nihna takah chuan khalai kha sawi tur tam tak a awm mahse kan sawi sei lo rih phawt ang a. Ih Pu Laldenga hi ti khawp a ngaisang a, Mizo mipui tam tak zawkin a kan rilru a awm ang lo khawp a Pu Denga ngaisangtu a ni a, Pu Duai hi. Chu chu a ngaihsan em em na pakhat kan rawn tarlang leh lawk ang aw. Pu Denga tan thintu emaw, tan lo thintu te emaw zawng zawngin Vawinia hian lungrual taka thil pakhat kan pawm ngei tur awmin ka hria a. Chu chu hei hi a ni, Pu Laldenga hi Mizo hnam lungphum phumtu a ni tih hi. Kan hnam lungphum min phum saktu, khawvel hriata Mizote hnam anga min puan saktu, kan thinlunga Mizo nih hriatna chi tuktu, Mizo nationalism hmuchhuaktu a lungphumtu chu amah hi ni. Chu a lung min phum sak chu kan thinlungah hian eng thil mai a nawt reh zo dawn tawh lo va. He khawvelah hian Mizo hnam a dam chhung chuan Pu Laldenga hi a dam reng dawn a ni. Chuvang vawinia hian Pu Laldenga dam reng rawh se ti a au rual dual dual mai han rawt tak hi ka nak a ni. Khawvel hnam tin zingah hian hnamte hruaitu tur mi danglam bik buatsaihin an awm zeuh zeuh thin. Pu Laldenga'n hruaitu hi Kan Mizo hmeichhia te hian min hrinsak tawh lo ang tih hi ka hlau a ni. He min hnutchhiat tak hnam ro hlu tak mai hi chu mi ro changtute chu nang leh kei vawiin nia damlai te leh ṭhangthar lo la piang leh zel tur te hi kan nih avangin Vawinia min boral san tak avang hian kan hnam hi i zam mai bawk lo ang u. A hma bak chhunzawm tur hian amah a huaisen taka bei chho zel tur leh he ro min thih san hi vawngnung turin min duh a ni tih hi a ruang chungah hian ka sawi duh a ni. Chuvang vawinia hian Pu Denga hi Mimal ang lekin i sun lo ang u, hnam angin i sun ang u, hnam angin i vui teh u khaih. A chhungte ngei pawh hian hnam angin vui teh se, chhungkaw pakhat hlauhna mai a ni si lo va. Amah thureng chungin kan tana thil a lo buatsaih tawh vawngnung turin vawinia tumruhna nen Kan hnam hmalam panpui zel turin a thihna hi kan tan malsawmna lo ni turin ka duh a ni. Pu Laldenga dam reng rawh se ka lawm e. Pu Denga kha engvanga Mizo hnam lungphumtu a ni maw? A nihna chhana chu Zoram tana theihtawp an chhuah, Zoram aiawh tur atana Pathianina min thlan min pek, min thlan chhuah sak min pek a nih kha a chiang em em mai a ni Pu Duha hi. Mi tam tak aiin a lo chiang daih zawk mai a, heng remna leh muanna kan lo neih theih zel a te pawh kha Amah a lo ni tih kha Zoram mipui min hrilh hriatna ah khalai kha chu ngai ta ila a tha awm e. Aw tichuanin Nichina Pu Duha thingpui sen hang an kawmna kha ngaithla chhunzawm lawk ang aw. Chuanin ni 14 August ah Sangkhazakua 85 Assam. Umm A chhanna a nih chu thingpui sen hang an kawmna a chhanna an lo tisual zauh. Assam Movement avangin Assam Accord khan sign leh a, Mizoramah 1986 ah kan sign khanin eng nge ni Mizote hi chuanin kan ti Peace Accord ta bik riau em aw ka tia Mizoram Peace Accord tih hi a official name a ni lo a, official name chu Memorandum of Settlement 1986 kha a ni mai a, tin Bipartite Agreement a ni lo, pawl pahnih, mi pahnih agreement a ni lo a, Tripartite Agreement a ni, mi pathum. Chu chu i hei hi a pawimawh lutukin ka hria a, Mizoram mipui hriatah pawh India sorkar aiawhin Pu RD Pradhan-a'n a sign a, Union Home Secretary chuanin Mizoram sorkar aiawhin Pu Lalkhama, IAS retired, tunah hian a dam awm chhun a court signatory zingah a ni nghe nghe a. Chuan a pathumnaah Pu Laldenga, mnf President in an pathumin an sign a. Mizoram aiawha sign kan tih khanin i Rambuai kha Independence kha mnf sual chhuah a ni. Amaherawh chu remna hi chu mnf sual chhuah bik ni lovin Mizoram mipui sual chhuah a ni a. Political party hrang hrang te, kohhran te, mipui tawngtaina te, zirlai pawl te leh sorkar michal dang te pawh an ni ang. Khang khan theihtawp chhuahin sorkarah te mnf ah te pressure pein remna beiseiin tikhanin hma an la a, chumi rah chhuah chu a ni a. Chuvang chuanin Mizoram Peace Accord kan tih pawh hi a awm hliah hliah a nihna hi a phawk chhuak fiahin ka hria a. Chuvang chuanin Mizoram Peace Accord a ni lo han tih a hi chu eng nge ni Assam Accord ah te Punjab Accord ah te pawh Accord Punjab Accord. Assam Accord an ti a, Mizoram Accord kan ti a, Peace Accord kan han ti ah pawh hianin Mizoram thinlung leh Mizoram mipuite tel vena an participation te pawh hi a rawn phawk chhuakin ka hria a, hei hi eng nge ni vawn zel pawh tha zawkin ka hria, chulai chu kan han a chhang em aw? Umm chhang chiang khawp mai ni chinah khan kan rawn sawi zauh tawh a, ih Pu Lalkhama Mizoram aiawh maw? Marawh chu kan CM in Mizoram aiawh zo lo a rawn tih laiah kha ni chinah khanin kan ngaithla tawh a, aiawh zo lo tih lai tak maiah hian eng hian nge aiawh zo ta ang le tia kha mihring a tam lamah nge kan teh dawn nge nianga eng nge an hlutna atangin nge an palen dan leh an patet dan atangin nge kan tih teh dawn tih lai hi aiawh tih lai hi tunah hian kan tuna kan siam hi Mizoram Chief Minister tih a ni maw? Mahse ih a anina a sawi dan atang kha chuan Mizoram aiawh zo lo zpm Chief Minister a ni ti ta tlat se chu nen chuan eng nge a danglamna tih te rilru a awm a, tin tumaw chu Olympic aiawh maw te maw in a zuk kal a Mizoram aiawh te India aiawh te chutiang chuan aiawh hrang hranga kha a awm theih ta. Mizoram ai awh zo lo amah chauh ania engtin nge Mizoram ai te awh zawh ang tih kha a piang ve thei tlat mai a ni. Chuvang chuan ai awh han tih lai hi tlema hrilh piah ve leh deuh ngai ni te pawhin a lang tlat mai a. Tunah chuanin XCM chu sawi ngaithla ve leh phawt ang aw nia. Sai tiat dawh. Mizoram Peace Accord a ni lo va, Peace Accord kan ti thin a, Accord a ni lo ve. Memorandum of Understanding leh Memorandum of Agreement a ni e, a ti a. A la sawi dik chuang ta reng reng. Amaherawhchu khawvel leh India ram leh Zoram mipuina awlsam taka kan sawina chu Peace Accord kan ti vek a. Chu chu hei hian ni lo ve tia a letling zawnga sawi tum sawi tum kha ral lehlam ti su helam ral ti ro tih tir chauh tum ang te kan ngainang leh Amaherawh chu amah ngei pawh hian a sawi dik chuang ta lo reng reng. Memorandum of Understanding leh Memorandum of Agreement a ni e. Mawr aw, ral lehlam ti su helam ral ti ro tih lai tak kha ka lo la, ho ho lai ber kha ka lo la a, ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, ka nuih kha zel tur ka lo ngaihtuah lo ngaihtuah ve mah teh u. A nihna takah chuan hei hei a original a nia, Memorandum of Settlement a awmzia chu a awmzia kan hre vek mai a, Memorandum chu thil chhinchhiah tlak hriat reng tur tin Settlement chu settle chu ching fel rem fel tihna a nia, Mizo tawng chuan dah dawn ila. Remna thu thung tih hian a let dik khawp. Chuvangin Pu Duhawma khan a dik lo a tih kha a ai dik lo zawkin a rawn sawi ta nghe nghe a. A nihna tak a chunga inziaka hi Memorandum of Settlement a ni. Aina pawh lo ni sela remna thu thung Mizo tawngin a ni a. Khawvel te, India ram te, Mizoram ina awlsam zawnga kan sawina chu Mi ram inrimna an lo siam tawh sawi nana an hman a court kha ka hmangin Mizoram Visa Court tiin kan sawi mai thin a, a chunga ziak erawh chu Memorandum of Settlement a ni a, kha kha e Pu Duaman Memorandum of Understanding a ni, Memorandum of Agreement a ni a tih bawk a, a lo ti a nih pawhin kan ngaidam deuh a, marawh chu a dik lo a ni tia A dik lo zawk a hrilhfiah tum a kha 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 erawh chu midangte laka hre tam bik nih tuma insawifiah tuma fiah chuang si lo a nih avang hian kha kha a nihna tak mipuiin an hriat a kan han duh a ni. A pahnih leh dah ah chuan hei hi Mizoram kan tel lova, Home Ministry leh mnf Political party pakhat te inremna mai a ni a ti. Hei hi dawt a ni. Khata sign tu te kha India ram aiawhtu Home Secretary Pradhan-a a ni. Home Ministry Home Secretary mai a ni e a ti. A mai lo. Home Ministry hian India ram ai a awh a ni. Government of India ai a awh a ni. A subject a zirin a sign tu chu hetiang thilah chuan Home in an subject a nih avangin an sign a. Ram dang nena insumdawn tawnna agreement chu ni sela Commerce lam Secretary emaw Foreign Secretary emaw an sign tur a nia, chung tena an sign chu Foreign Ministry tih mai lo, Commerce Ministry tih mai lo, India ram Government of India ai an awh lo hi tu mai an awih miah India ram ai awh a ni. Chutiang chiah chuan India ram ai awhin Prime Minister rim tihna in Home Ministry in an subject a nih avangin Home Secretary in Government of India aiawhin a sign a. Tin, Mizoram sorkar Union Territory aiawhin Mizoram Chief Secretary Pu Lalkhaman a sign bawk a. A sign laiin a hnungah kan hmuh theuh kha Pu Lalthanhawla khatih lai Chief Minister te pawh an thu an awm ve vek a ni. Tin, mnf aiawhin Pu Laldenga'n a sign a. Tin, mnf party ai Pu Laldenga'n a awh a. Ramhnuaia mnf underground sorkar ai pawh a awh bawk a ni. Khatih lai khan party president leh sorkar president thu hmun a ni a. Chuan Pu Laldenga khan kan ramhnuai sorkar leh mnf party ai a awh a ni. Chuvangin he rinna sign hi Government of India, India sorkar leh Mizoram sorkar ai awh leh mnf party leh sorkar ai awh pathum ten an sign a ni a. Tin, khami sign tu zinga tel Mizoram aiawhtu Pu Lalkhama tel lo anga Home Ministry leh mnf sign mai a ni a tia dawt chiang tak a sawi te Chief Minister in dawt lian tak a sawi a, ngaihdam theih a ni lova a pawimawh em em. Nimin lamah pawh kan hotu lian ten Pu Lalkhama ngei an va kawm a, I tel a ni lawm ni kha, engati nge Pu Duaian i tel lova sawi tak an ti a, tel e, Mizoram aiawhin, Mizoram sorkar aiawhin ka sign a nia, Lalkhama'n ka sign a ni lo a. Chuvain khami kha tel lo anga sawi ka dik lo tak a nia, fel lo tak a ni, a lo ti ngat a ni, a la dam a a ni. Chuvangin hetianga kan Zoram mipuite, kan thalaite, kan zirlaite thu dik lova kaih her tuma mipuina vawiin leh a tuka dawt a ni tih kan hriat leh mai tur. Mipui kan law student ho hmaah leh dan thiamte hma a sawi hi a dik lo em em a ni. Hemi thua kan sawi belh duh chu hmanah kan zirlai pawl pungkhawmpui hma thusawi a record pawh awm vek ah khan 1976 June ni 30 ah Mizoram Accord chu Peace Accord chu Shillong ah Pu Laldenga leh Indian sorkar aiawhin an sign a, chumi an sign lai chuan ka pu chaw chhunga nen keini pawh kan awm ve reng a ti ta. Ka tehkhin chu Euphrates lui kama Isuan khami luia baptisma chan lai khan ka pa nen a sirah kan ding ve reng hi. Chuti ang vela ang Shillong Accord Mizoram in kan nei. Chuvan hei hi dawt ah pawh dawt ram a ni lo. Sai tiat dawt. Sai tiat dawt a ni lo. Umm sai tiat dawt. Hei sawi tur an tam tak em marawh chu kan sawi dawn lo, kan sawi vek dawn lo a, amaherawh chu pawimawh deuh in lo hriat lo chhinchhiah kan lo chhinchhiah tur atana ka duh chu sorkar dang zawng zawng kan hrawn chho a tikhan kan hrawn kan hrawn tawh a, thang leh thar te pawhin thil engkim kan hmu fiahin kan hria a, ah Mizoram zalenna sual chungchang te pawh lehkhabu hmang te a video leh chiang hrang hrangin kan hmu a. Kan enge Mizoram ina a tawrh te pawh kha kan hmu vek a, tin Mizoram kha Mizoram mipui za a za kha chuanin kha zalenna suala kha an va thlawp lem lo tih erawh chu kan chiang a ni. Amaherawh chu za a sawmriat aia tam mah khan an thlawp ang tih kha a chiang em em mai a, khawtinah khan pahnih khat kha An lo awm ve thin a thlawp lo te. Tin khang pawh kha a nihna takah chuan an thlawp loh vang lam em em pawh ni lo tam tak zawk chu an nunna chhan him nan te emaw eh an mahni chhungkua inchhan chhuah nan ang chi te a lo kawk mai lo kawk tu kan han tih ang kha an lo awm ve zauh zauh a, chung ho chu mnf kut tuar te pawhin an boral ve nawk tih kha kan la hre vek ang a. Tun thleng hian tam tak chuan politics zawnga lain Mnf in Mizo an that tiang zawng ten an rawn sawi thin a, dawt chu ni hauh lo amarawh chu mahni inbarh lut kan han tih ang chi deuh Mizo phatsan a nihna khang laiah khan kawktu an thah te kha chu tumah Mizo khan an tuar reng reng lo, an chhungte chiah bak khan an tuar meuh lo a ni, a rapthlak a ni kha tih lai khan kawktu dinhmun kha Maw, ram phatsanna, hnam phatsanna a nih miau vang khan chutiang ang khawp chuanin khalai hunah khan Mizo mipuite hi kan lungrual a, kan tangrual a, tawrh pawh kan hreh lo a, kan tuar reng bawk a, marawh chu kan tawrh chhuah te chu enge ni kan tih chuan Assam thu hnuai awm thina kha kan awm tawh loh phah nghal pang tih kha a chiang em em mai a, tichuan vawiin ni tiang dinhmun hi kan thleng ta a ni tih lai kha thu hma hruai a kan sawi duh a. Tichuan chu kum sangkhat zakua 86 hma lam thil daih tawh a kha maw? Engvanga tunah hian kan CM hian rawn buaipui thar em em nge tih lai hi Mizo mipui tam zawk hi chuan kan ngaihtuah thleng leh miah dawn lo a, hei hi politics bawk kha a ni leh ta nih chu. Chhan chu ti hian kan sawi ang, tunlai hian Mizoram khawsawm kua te hi lungawi lo deuh vek an ni phawt mai a, zirlai naupang an lungawi tawh lo va, tin hetah sawhthing ching thleng te pawhin a then tlem a, a thar a hralh tam eng emaw deuh te chu eng nge social media a lawmthu rawn sawi ta nawlh nawlh te pawn a awm tho a, kha kha a awm ve lutuk tho a ni. Hmarawh chu a tam zawk hi chu an lungawi chuang lo a, sawhthing ching kan tih kut hnathawk te phei hi chu lungawina chhan tur pakhat mah awm lo kut hnathawk tan hian engvangin nge sorkar a lungawi ngawt ang kan tih chuan engmah sorkar hian tihsak a nei miah lo va maw an va tan tho a ngai rengin harsa em emin sum leh pai van zia hi Thingtlang mi te lo chuan an hrethiam pha lo vang. Chutiang karah chuan umm sawhthing te an ching ti khan an ti ve a ni. Mahse an ba reng a, kha hman deuh lawkah pawh hnahthial lamah te pawh FIR te rawn ri a, tin khitah khuang leng ami kha khang lai te pawh FIR thawm a rawn awm a, tin sum ching pen tih te a awm ta. Chuvang chuan sawhthing lei leh hralh chungchangah khan sum tam tak a ching pen tih te pawh kha kan Agri Minister meuh pawhin a rawn sawi a nih kha maw? Umm, khatiang te kha a ni a ni. Chutiang lungawi lohna hrang hrang, sorkar hnathawk hrang hrang an lungawi tawh bawk si lo, zirlai lungawi tawh si lo, kut hnathawk maw? Ih, sikul tam tak tunah hian an nuar mup mup an hal, notification an hal mup mup a, kawng ten zawh a, then in then sikul naupang kal tur an lo dang a, tin, Tun nawrhna tam zawk kan tih hi zirtirtute nawrhna lam ai mahin khawtlang mipui nawrhna kan ti dawk zawk dawn ni. School khar kan tih te pawh hi high school zirtirtuten an school an khar an kalh ngawt a ni lova, khawtlang Hruaitute zawk ngo all ngo tena an kalh hmak hmak kha a ni a. School kal ngaihna awm lo a ni. Zirtirtuten school kal tum se school kal ngaihna awm lo va, zirlai naupangten kal tum se kal ngaihna awm bawk lo a ni. Chutiang chu kan dinhmun a nih mek karah tam tak chuan zirtirtute va mawh a maw, zirtirtute eng emaw ti zawnga va ngaih tlat tum an la awm leh fo bawk a. Hengte pawh hi kan hrethiam tho ang a. Workers ah hian party hrang hrang workers ah hian umm nge ni a thawk mawl ve tak tak ti tawh mai ang kan tawng huat thu suh a ah ngaihtuahna hmang em em lo kha chu chu kan sawi tum a ni lo kan sawi tumah kan lut ang chung zawng zawng buai nuaih nuaih chu engtin nge Pu Dua hian He thawm leh he thawm ringawt hi a nuai bo thei ang tih laiah hian Mizoramah hian topic hran siam ngei ngei kha a ngai ta a ni, politician inti ve tan kha chuan maw Zoramin a buaipui laih tur thila hi huaisen takin nakinah dawt a nih rawn lang leh dawn mahse tun kan issue tlema a tih dal theih dah lo maw tia boruak dang rawn vawrh hi hun lutuk ta. Chu game a chu tunah hian a rawn play fuh ang reng lutuk a, mnf te phei hi chuan an la na em em mai a, an la na em em han ti ila, a mnf lam ai mah hian kan mithiam rual te hian an rawn la na a mawni chu tih tur khawp te pawh a ni a, chutiang chutiang chu tunah hian game nalh takin a rawn vawrh ta a ni tih laia hi tam tak hian kan hmu fiah lo ang tih ka hlau thin a. Tin, zalenna sual chungchang hrim hrim te pawh hi tam tak hian kan ngaihtuah kan ngaihtuahna tawi lutuk thil mahni phak tawk lehkha thiam a ngai lo thil ngaihtuah thui tur hian maw lehkha thiam a ngai reng reng lo va, tin mithiam mi bik nih pawh a ngai chuang lo. Ngaihtuahna kha han seng ve veng veng ila engkim hi a chiang kuarh kuarh mai a ni. Chulai zawka chu tam takina kan hmuh thiam loh thin. Tute mahni aia fing emaw, mahni aia zir sang emaw, mithiam rual kan tih emaw tena an rawn sawi a nih tawh hrim hrim chuan emaw ram hruaitu an nih an rawn sawi a nih hrim hrim chuan kan party mi leh sa thusawi a nih phei chuan awih nghal tur amaw kan lo ti ringawt thin a. Hei hi Ti tiang tur hi ni lo a, mahnin zir chian ve tur a ni. Lehkhabu rawn tur pawh a awm a, AI rawn tur te thleng pawhin a awm tawh a tunlai khawvelah phei chuan. Maw tin computer ah phone mahnin kan hum vek tawh a, google hmang te engkimin kan hmu chhuakin kan hre chhuak ve zung zung thei tawh a ni. Heng te pawh hi mahnina kan lo zir chian ve hi tul hle mai a. Ram buai chungchangah tam takin sawi hnawm leh eng emaw Mizoram chuti khatin loh mnf chutiang khatiang ti mai mai an rawn sawi awi awm deuh deuhin mengkhup deuh deuh awi awm deuh deuh si a rawn sawi tam tak hmuh tur hi a awm tawh a ni. Chu chu a hma kha chen sorkarah kha chuan a awm teh chiam lo a, tun sorkarah hian a rawn tam ta kha a ni mai a. A chang phei chuan Pu Dua pawh hi a thusawi dan ngaihtuah phei hi chuan IPS kha a ni tak tak lo ang a, khatih lai vel khanin hei tun tuna a thusawi duh dan te a hei media phei chuan dawt bura han tih mai te maw ah amah leh amah an inchhan a tun lawkah thil eng emaw a sawi a, a hnu lawkah ama thusawi a hma daih a lo sawi tawih a lo chhanna ang chi khang teh hmuh tur tam em em chi ang kha a ni a. Khatiang ang ngaihtuah phei chuanin kan CM hi khatih lai hun IPS val an tih luih luih lai te khan IPS ni lo hianin a Delhi velah khuan Sundar Ali nen hian lo inzui thin anga a Khawi khawi emaw hotel ah te hian an lo thawk ve mai mai thin zawk nge maw ni aw han tih mai a kha a awl ve em em mai a ni. Amaherawh chu form te nena a thlalak te kan lo hmu thang thar chuan thlalak kan hmu a, tunlai mi a sual thiam deuh chu a thlalak edit mai mai har hlein em tih leh zel theih zawk kha a ni nghe nghe a ni. Chutiang ang khawp chuanin tuna a thusawi duh dana hi Pu Dua hi a chet fimkhur deuh hi a ngai em aw ka ti a. Chu chu hei ama ama tawp atang hian hei tawp han tih ah khan umm nge ni thihna kher a ni lo a nia he politics ram atanga a chhuah atang hian ih engtin nge pu. Thu ka sawi eng emaw ka tih ka sawi ve hlek hian Pu Piala thusawi hi ka rilru a rawn awm ve ziah zel a, min nuih ru tet tet chung hianin eng nge thlan thlan khurah min zal ang tih kha khatiang khan mi nuih ruk tet tet hianin vui liamin a la awm ve ang tih hi a hlauhthawn awm ka ti a. Tin, amah hi Kohhran upa an lo ni ve leh zel bawk a, Hetlaiah Pu Hawla te, Pu Zoramthanga te, Khangtiang te kha chuan dawt var eng emaw deuh te chu lo sawi ve zauh zauh pawh ni ta se la, mipui thinlungah zawkah phei chuanin tihawm tak tihah a ngaih ve thei a. Mahse anni chu. Chung lam mina a ordain ni lo a, helai kohhran huang chhungah a Sunday School zirtirtu kan han tih ang chi te emaw tin tual upa emaw rawngbawltu eng eng emaw te chu rawngbawlna hrang hrangah chuanin chanvo te chu an lo nei fo mai thei a. Mahse kha leh kohhran upa exam a tlinga ordain thlap ang chi kan han tih hi chu dan dang daih a nia aw. Chutiang chu lo ni leh nghal a, an ni pawina an tih duh loh leh an sawi duh loh tam tak hi a rawn sawi pawp pawp zawk tlat mai lai te pawh hi engemaw ti zawng tak hi chuanin aah Pu Edena thusawi te pawh kha kan hre chhuak uai uai lo thei lo a ni. Eh enge ni umm. an chhe an chhe hmahruai kan han tih ang mai mai te hi kan ni ang tih kha a hlauhawm em em mai a ni. Tichuan rambuai chungchang kan tih te pawh hi eh mi ina an sawi na zawngah hi chu awih suh u ka ti duh. Chhan chu thil thil awm sa chiang sa tun hnua sawi hnawm lehna avanga ah eng emaw leh mai mai thinlung hi chu tumah hian i pu lo ang u. A chhan chu kha thil kha a hlu lutuk a, a hlut zia a lan chianna em em leh Zoram mipui hian khatih lai huna tuna a zpm workers tam tak rawn ri ve pung pung kan tih te pawh hi an pi te an pu te kha chu e a hun lai kha chuan maw nat taka tangtu te zawk an ni maw chung zawk chu a awmzia a ni a, riat ruk kumah an rawn chhuak chiah phei chu. Zoram mipui za za deuh thaw hian kan lo welcome a nih kha maw Zoram ai awh a chhuak maw a mitthi te pawh sipai hnam sipai thi te pawh umm Zoram tana nun hlan tiang khan tih vek chu Zoram pum ina kha generation a ih a kalpui a kha a ni a tun hnuah politics eng emaw mai mai avanga kan history ropui lutuk mai a kha. Tih bawrh ban an awm ringawt pawh hi dik taka sawi chuan he sorkar hi tuna kan sorkar hrawn mek hi sorkar rapthlak lutuk hlauhawm lutuk an ni tih hi chiang em em mai a. A chhan chu kan hnam movement kan han tih ang chi te, Zoram in zalenna a sual kan tih te khang zawng zawng kha nihna takah chuan hnam dang tena vawiin thlenga min la zahna leh min la hlauhna te pawh ni a tih ve thei a ni. Khati khawpa hnam huaisen leh Nga ti khawp a, Zoram hmangaih mahni hnam hmangaih thinlung pu kan nei kha vawiin thleng hian tute vai maina min nek ngam lohna chhan a ni. Mizoram chu tih mai mai an ni lo. Hnam an chiang a, hnam thinlung an pu a, hnam chhan nan an nun an hlan ngam min ti hmiah mai a ni. Chutiang chu vairamah hian an awm ve lo reng reng maw? Hnam chhan nan tih te, thian chhan thih ngam kan tih te hian Ram dang mi ah hian nasa takin ram dang te thinlung a khawih a, Mizo kan ni tih an hriat rual rual chuan an thinlung ah hian zamna leh khurhna hi a piang nghal mai thin a, chu mi min tuhsak tu te chu tu dang ni loin kan hnam sipai huaisen nunna pawh Ui lo, thisen pawh hlantu, Zoram tana thisen pawh hlantu, Mizote, Mizoram hi Mizote ta a la nih reng theihna tura lo sual chhuaktu te kha an ni zawk a ni. Chu chu, chumi a nih avang chuan he tlaiah vawiin ni thlenga a mnf party a kha va vote duak duak tur maw, va support tlat tur, va tihna lam kha a kawk tawh lo reng reng a. Kha kha chu history daih tawh. Tunah chuan Pu Zoramthanga te, Pu Tawna te, ah Pu Tlanga te hei tam tam tak hi. Kan mnf hruaitu bikah pawh hian an dam tawh chuang lo a. Tin, tam tak chu mnf party pawn ni tawh chuang lo a. Te Congress te pawh an ni leh tawh a, zpm ah te pawh hian an awm a kha, zpm hotupa ber te pawh mnf mnf sipai a lo nia. Na taka mnf an sawi chhiat phei hi chuan ka lo na thin a tia. Tunlai boruakah phei chuan zpm hotupa ber kha a na vawng vawng zel dawn tihna a ni. Zpm pawhin fimkhur a ngai. In hotu lu ber hi e, mnf an tih dan zozai hi dik tak chuan engkim hria ka ni a, ih heti lutuk a an tih hi ka ti thei ngang tawh lo a, zpm hi ka chhuahsan a ni ti ta chiah se, zpm boruak hi chhe vek thei a ni maw? Chu chu a awmzia kalphung a ni a, eh politics Eng emaw kan duh luat luat ah hian kan pherh serh vek thei a ni tih te pawh hi hre ta ila tih te kha hei ih hmangaihna aw ka in kan hrilh nih chu zpm chhungah ngei hian mnf family kan han tih te maw a hruaitu te pawh hian mnf mna lo ni tawh kan han tih te kha awm ve nawk thei a ni. Chuvang chuan khang ang te thinlung kha a na vawng vawng thei a, he kan va sawi hnawm thar leh emaw kan va sawi sel kan va sawi sel hian helai kan party hian pakhat mahin a than phah lo a, Zoram hi hnam dang te lakah nek ral kan awlsamna tur hmanrua mai mai a ni a, chu chu kan sorkar mek hian eng emaw ti takin kan ram hi min chin ral hi a tum ru deuh em maw ni aw tih thinlung hi tunah hian Zoram mipui thil chhut mi deuh deuh te hi chuan an chhut tawh a ni. Kan ILP chungchang te ih eng nge Kan kan dan leh dun hrang hrang heng FCRA kan han tih te FCAA kan han tih te maw heng ho ah hetia tunlaia kan issue lian pui pui rawn piang chhuak nawlh nawlh a hi eng nge chhan tih hi Thangthar te pawh hian chhut zawk tur a ni. Kan history va sawi hnawm a va sawi ih eng emaw ai chuan kha kha kan lak vawng thiam that a ngai zawk. Mizo te hi min ti mai mai suh se. Thisen pawh hlan ngam, nunna pawh hlan ngam kan pi leh pu te khan nih hi. Mnf party kha vawiin ni ah hian mnf party hi Mizo hnam hi kan la ni reng tia ih Enge kan central lam te pawh hi kan vau thiam a ngai. A nih loh pawhin kan thangthar te pawhin ih a English in ni emaw a vai tawng in ni emaw pawh kan sawi tur chu. Central sorkar pawh hian mi hi ti mai mai suh se. Mnf sorkar hi a la ding chhuak leh dawn, a la rawn sorkar leh dawn. Chumi hunah chuan tih ve sak sak mai tur. A chhan chu kan Sorkar liam tawh zawng zawng te, kan sorkar mek te tiang chhut reng reng hian kan hnam, kan ram, kan humhimna kawnga theih tawpa ke pena huaisen taka kal thin chu mnf chiah hi la ni maw? Development hi kan tia, development hi development leh development a kan kal ral lutuk chuan he kan hnam hi a boral leh si chuan Awmzia nei lo maw? Min khawvel a pumin nei sela a nun chan ta si se tan enge sawt ang tih ang chiah khan tunah hian development at a kan at chuan kan hnam hi hralh ral a ni ringawt ang a, kan tu leh kan fate tan chenna tlak a awm dawn lo. Chuvang chuan helai hi chu fifty fifty a kan kalpui thiam a ngai a, hei Gen Gen Z te kan han ti heng te pawh hian rilru inneihna tur thil pakhat ka sawi duh chu Keini hi kan kan aa lutuk maw? Mahse, nangni aia finna deuh kan neih chu nangni aiin kan dai zau daih zawk a ni. In dai let hnih te, dai te, in dai let thum dai te khan awm. Khawvel inlum let dan hi an hre hneh lutuk rual u te hian maw? Engvangin nge ram dang ram hrang hrangah hian eh hruaitu naupang te te hi an awm mang miah loh zawk tih chhut rawh u. America President kan neih te pawh hi Kha e vawiin thleng hian naupang tleirawl a ti te te hi kan ni vak kan nei vak ngai lo nia. Tin kan han nei kan han en chhin a tunah pawh han chhut han chhut teh u kan mla te pawhin han chhut teh u uluk deuhin chhut teh u a naupang pang hi a nawi nawi an nih hi maw chuvang chuan Thluak fim chin tal helaiah kum 70 cross lutuk tawh 84 kan han tih bawr em em te hi chu a dik tawh bik lo. 50 to 70 inkar tal hi ram hruaitu lu ah hi chuan an awm ve hi ngai. Chu chu ni, 70 te hi chu tlem chuan an hnupum hlek tawh tunlai khawvelah maw 50 leh 60 tal hi chu an la ngai ngei ngei tih hi hriat tur. Chu chumi nih loh chuan thluak nu but hi tha laiah chuan tam em em mai a, kan nut but lai chuan kan so buah mai a ni maw? Chu chuan thil tha aiin thil tha lo a thlir nei tam takin ih a awm a tam a awm zawk thin a ni. Min thlen zawk thil tha lo min thlen zawk fo thin a ni. Thluak fim a ngaihtuahtute Kohhran pawh hi dik taka sawi chuan ti hian kan sawi teh ang. Kohhran kal sual hlek hlek tih sawi tur hi a awm ta zeuh zauh mai. Social media ngei ngei te pawh hian rawn pho lan zauh zauh hi a awm fo tawh mai. Enge chhan kan tih chuan Thangthar ten kan upa te hi an upa tawh hlawm lutuk a, kan hruaitu kan kan kohhran hruaitu ten upa tawh hlawm lutuk a, chuvang chuan an tia TKP over dek dek a, Rawngbawltu upa an thlang nghal zung zung a, Kohhran upa naupang te te tamna, upa te pawhin a thil an sawi ngam tawh loh khawpa an inthlahrunna Kohhran kan nih chuan Kohhran ngaihtuahawm tak kan ni ang maw? Chu chu ni nu but thil tihah chuan Kohhranah phei chuan leh Krista phei chuan kan hmanhmawl tuka keini chu thalai chu maw? Ram dang kan thlir a tiro, ram changkang em em, ram nuam em em kan thlir a tunlaiah mi ah TV ah te, phone ah te, computer tang ten kan thlir a, internet kal tlangin kan hmu a, ram changkang te khawsak dan phung kan it em em avangin chutiang anga kal ve thuai thuai chu kan chak thin. Maw? Chu kan chak na lutuk chuan kan mit te a ti del a, kan beng te a ti ngawng a, maw? Kan hriatna te hi a hmanhmawh em em mai a ni. Chu taka chu kan in adjust hi tul tak meuh meuh a, kan kal hmanhmawh lutuk chuan kan dai sual thei tih hi thalai te ni hria ang u. Heng ram changkang tuna i thlir mek te chu e Mizoram thing bul lul lung bul biak an awm lai pawh khan maw motor lirthei changkang tak tak nen hian an tlan pur pur tawh asin maw. Mahni lawkah sangkhat zakua sawmkaw bawr chho vel atangin World Cup pawh kha kan thlir ve chiah, kan hmu ve chiah nia. Sangkhat zakua sawmkua leh sanghnih 26 inkar te chu han chhut teh u. Kum tam tak a la liam lo sin. Kha leh vawiin inkar ringawt a kan changkan tawh zia te hi chhut ula, tun ai hian kan hmanhmawh ang tih hi hlauhawm. Kan hmanhmawh lutuk chuan Sualna do ral pawh hi kan ngam dawn lo lutuk. Ruihhlo changkang zawk te pawh hian min run hma dawn lutuk kan hmanhmawh lutuk chuan maw? Chuvang chuan heng ram a kum zabi mai ni lo, keini chu kum zabi khat ang er awr ang lek kan ni Kristian kan ni tang phei chuan maw? Ram pangngai hmel, mihring hmel pangngai ang kan awm ve te phei chu kum za er awr chauh a ni. Maw? Mite chu kum zabi thum tih te tang daih tawh khan sangkhat zariat leh engtik atang khan nge World Cup te pawn lo khelh tan daih tawh kha han chhut te in awih lo zawk ang. Chuti khawp chuan a ni mi ram hi lo changkan tawh a ni. Khatiang te kha chu tunah te chuan e a ri per per tur an ni tawh lo. An ram kawng te pawh a mam em em a, thla kan la a, chumi ram kawng chu ni nuam ngawt ang nuam ngawt ang keini ram ve kan Kan ram, India ram chu sawi loh maw, India ram peng pakhat Mizoram state ve mai mai phei hi chu e, helai mi Mampur nen kha chuan khai khin sung u, a ram leilung hrim hrim pawh in ang lo lutuk, a ram leilung in hausak hleih zia hi in hria em? Heng te chu keini chu sawi loh, Mizoram mai chu sawi loh, Shillong khawlaia vai vut mai mai pawh heng lah Shillong balu, Shillong balu kan tia, special kan tih hi hre ta che u maw? Khatiang kha a ni. Aw, eng pawh ni sela video sei ta mah mah e. Thlirtute in zavai chungah lawmthu kan sawi a, min lo la subscribe lo kan awm a nih chuan khawngaih takin min subscribe in tin kan video te min lo view sak zel tur te pawhin leh thurawn te min pe a comment te min pe ve zel tur te pawh khan kan ngen leh chu a ni.